Selena Gomez chuan Zayn Malik an online a chai na chu a chang leta hemia wang hian anni panin ka ga hian hriat lo thil alo em nei ti zona a ta Selena hian tun laia thil tun vela wang hian social media lama chol alak lok thu te soya he thil tun wang hian support tu anga viawa chungzinga chuan Zayn Malik po hi atel veni hetia ani mirang sar ve thowin team Selena ni thuwa on tar lang khera hi metam tak suan an ngai berang hal deu ringot ani ome a lo khan lova kumdang kalta khan ani pani hi engemo a em ni chu o ti turin thil alo to ba ka Zayn hian Selena hi astar thuwa lo soi chuak to bok nen ma se Zayn hian album 30 chua atum lai ani wangin borok siam hot nan he tiang thil hi antivel mai zo kan ni chu tu khriat pani su enzel photida Selena hian One Direction member zinga follow ngai ta se tunge than don ti zona chu Zayn Malik hi ani thu lo soi ve to poka Zayn le Gigi Hadid hi anin ngai zong ti kan khria ma sen ni po hi an mu mal lo ve le a sang ni da som hi pakhat khan anin trend fel to ti kan khoi bok chu wang chuan fans chuan Selena hi abe se ni nge yang Selena lo single ve bok nen tin an me bel he ni anni pani hi anin khriat na ri towa Zayn mai ni lovin One Direction ho hian Selena hi andu ve khum thina sang ni da som pathoma anin interview na pakhata chuan game pakhat an khela chuta chuan tunge iki sangti ani chuta chuan Zayn hian Selena hi ro thang ve to boka an hu deuh hian hei hi Selena khriat line an playa a huat mel khan bok lo te chuan an han me bel chole zera sang ni da som pathum kuma Selena in MTV award pakhat adon lai khan One Direction ho hian chu award trophy chu hlanin Zayn hi zam hle tin an soi le bok chuan ni china kan soi zoi to ang khan ama Selena po hian One Direction member zinga chuan Zayn hi akis khelo ber thu alo sei ve ta bok chia heta tong phei hi chuan fans te chuan anni pani hi an me bel dun na sa hle maya anin kap ton deu sak sak bok nen ma se heng hun lai zong hian an ko pui nei lai mek ve ve an boi tun em awangin hein me bel na bo wak po hian thui athling man lem lo sang hin da som pathum August a phei chuan Zayn le peruite anin huala tonga kumni nuwa anin thren leya ain ti khadeu chuan Zayn zok hian a thren ani tin an soya perui hian mai chana po ni lo text message le ngalin min thren hi lungoi thak lo tin a soi ma se Zayn hi chuan ka mangai ti ni khria chu wangin ke chuan chu te mai also min ka thren hi ring chu tin a soi ve thung a thren ma satu ni chu adu bik lo tin ani chu heti live sang hi da som thuma tonga sang hi da som paret chung hi chu Selena nun zong deuh tho Justin ne nam boidun ve lai khania maus tha sang hi da som paret a anin thren len phei ve ta chuwa heta che hian Zayn nen hian soizom ani tron le ta chia zo kani Zayn hian Twitter a alo follow ve le sak bok nen anni pani hian thodun na tu project te po an lo nei towa ma se chuero anti thotling talem lo tia soi te po anom le zela ma se Zayn hian Gigi Hadid ani puile awangin Selena nen chuan soizom agem le thei chia dawa ma se anni po Selena le Justin ang mai khan an mu mal lova on le off anni verang boka September ni som ni sang ni som ni khan panute an han nei lob lopa akum le loka anin thren le tho Gigi nu hian Zayn hi mak patan adu thotak lo ti thom te a oma sang ni da som ni pathum lo ne ya Zayn le Selena de chuan single chiang te ani te chuan Zayn hian Selena chu follow in team Selena ani thute atarlan tak sia chuan lo thei lovin soizom ani chole ron ta Zayn hian IG a hian mi som pare chi a follow back ti khret tu ania chungzinga chuan Selena hi atel ve tlat chu wangin soizom lo thei lo ani ve tlat bok ani chu aya
ngai tuana lapeng le zol tu chu an nu ni gai vak lawa Selena hian Zayn hi a follow back ve le thlap maya than khat chuan zai mian nia an na thang chuak zel tur ti lakna na bowa kan siam na mai lom tia soi an om kan ti to kha Zayn hi ama adin hu hian album pathum ti chuak toin apalina bua sei meka chutiang che chuan Selena po hian album pathum ti chuak toin apalina aboi pui ve mek boka album thak tur phei chu music hot le tang deuh deuh te atam to tur thu le lungai hlangot ne lovin limom lampang hla le music chu aboi pui ve tu to thu te asoi nge ni ti chuan le hetiang te nuai ani ta ka chuan Zayn le Selena te hi an album thak tura po hian zaidun na hla engemaw tak an nei mai lo mo ti chu zona lian tak ani zela ani pani hi an tho duna thok dun mai ne dawa anin ngai zong tak tak ani nga chuan Selena tan chuan anun hlui zong zong le ufaina hun thatak ani yang tia soite po an om than kha soidan chuan Zayn abial nu Louis Gigi Hadid hian Hailey chu Justin nena anni theinan alo trampuina savio ni nan soya chu wangin Zayn le Selena hi anni vai chuan bowa ka ngai nom chovio bokang sang hida som pali kuma Justin le Selena te ani nei zona bowa siam that tuma ma an lak vel mek lai khan April tha Coachella Festival an nei na Selena hian abial pa Justin chu Kylie Jenner in lo text vel dan amu chuaka chuta tang chuan Kylie Jenner te kong kai ho hi alam tang an ni lo ni ti po a khat chuak dei tong nge ne nan soi December tha sang hine som pali khan Kendall le Gigi hian Selena chu Dubai trip a New Year mang turin an som lo ting boka an soi dana chuan heti chung hian Hailey le Justin te chu an lo omdun theina tura an ruak man na peka ni tin an soi ama ro chu ale lam side atong ero hi adikem ka khebik lo le Gigi hian interview pakhata Zayn a chungchang a soi hnu loka Zayn hian Selena hi IG lama ava follow tangei maya Zayn hian let le atum to lo zia atarlan na ani mayang a ti zona lian tak ani ngal bok Gigi hian Zayn chu a fela ti thu te a fanu ngai sak thiam ti thu te soi luama ma se Zayn hi chuan chumi wang mai in le le aduna anei to lo thu a thian ren tlak tak ne na tangin thu dong an lo om le tlat ti chuan Selena le Zayn hi anin ngai zong ani nga chuan Gigi po hian Kylie te Hailey te lama atang chho nge yang ti arin thei boka engponi se Selena le Zayn hian tho ho na tur po je kan siam angem ti te thok ho mai ni la vin ani ngai zong angem ti te comment lama irin dan le ingai dan te lo soira hetiang lam hi ayan tun that chung chu kan ron ti don ti khira ien du zong nei chuan thamuang takhan lo omla adang po kan ron chop chu sa zel lon chenia du tok photang Still say man to loving can boy so low